Politician te hi an tlak lai chuan an er let leh thei dawn em ni tih khawp hian an tla hniam thin a. Mahse, kum a lo ral a, hun a lo vei a. Engtin tin emaw ni hian an er let leh mai thin a ni. Hetiang chiah hi hringnun pawh hi ni. A bei hram hram tute hi an ding chhuak leh nge nge thin. Mihring te hian hniam lai, berh lai, mite hmuhsit lai te tawn chang a awm thin a ni. Mahse khatiang hun an tawn pawh a beidawng miah lo a hmalam pan lui tlat thin te hi an tho chhuak leh thin a ni. Khawvel la lukhum chan tum a, politician te mah an beidawng lo a, er let leh tum a an bei a nih chuan chatuan nuna chan tum ringtute hi kan beidawng thiang lo vang. A chang chuan kan duh loh dan ten kan nung a, a tho chhuak leh thei dawn em ni? A tha chhuak leh thei dawn em ni? tih khawpa dinhmun hniamah te awm chang kan nei thin. Mahse, kan Pathian hi a beidawng ve ngai lo a, kan beidawn san fo zawk thin a ni. Chuvang chuan, beidawng loin bei hram hram la, thawh chhuah leh er let leh tum la, thlarau lamah pawh i tho chhuak leh ngeiin ka ring a ni.